ทิมมีลาวิโลบุ้งสมปังอานาเล็กซิงตันเทียราจวนดายันจวนเต็กสิประคัดจวนเราเอาดิงาค่อยอังเอกันกัลโดนตีอินเกลีจวนโซตาเล็กว่าเดียแอร์พอร์ตาเกลีจวนมักติเจเทียนดายันจวนเอ็นฮาทอนาจุมหุนสงอ่ะเอ็นทัตวนดาเวกริงเวนังเอริงเวบกเกลีจวนจุดตีนี่เลงตินอติธรรมชัวกะรวมหันในไหนโมเอ็มนี่ดายันจวนเกลีกุดจูเบนทักปะเฮียนเตเรงอลาวตียาลกว่าเดียบิลดิ้งชูงาอลิตาเลียแอร์ไลน์ดอร์มุนาจวนเกลีจวนดายันจูอจุยลูตาจูกางตังหักตัวจวนจิบายปีเตอูตอนปุยเทน่าจะอุกันเนยมตีนอลาวเจียววราดายันจูอนุยสักะโอลอสแอนเจลิสถอนทอกชวกตัวปนิจิเกตกันดัวตีนอลาวชางะเอ็งหุนทอกชวกตัวเงอินดัวอารมจางนายไวเบอร์ดายันสตีเวนเล่เกลีฮาริสกันนี่เกลีจูอลาวเนรสกะจิเกตจะไล่ตัวป้าจวนถอนทอกชวกดานเวลจูหันเอ็นเจียงะถอนทอกชวกเล่มาสเบอร์ตัวจูจนนุดาร์นี่เล่มินิสอมปังอานี่ฮีอติยาอัชัดนัสัตจูตีอินดายันจวนเกลีจูอฟามิลราลาเกลีจูอนุยลุยชามาเนียอารมจานเล่าจูอลาวติเวบาวาโอยสฟายินเงเครดิตการ์ดินตีอินจิเกตเอเจนต์จวนนโซตาโอยสฟายินตีอินดายันจวนปอยสาจัวเปียเกลีจวนเองเงเองมังอินเตนัร์กิงส์เลียจูกันอมน้ำมันกันเชียตีร์โลไม่เหลาอลาวตินังนังาดายันจวนอิทพังมาชินมาอติเอตาอเมริกันแอร์ไลน์คาวน์เตอร์นเปิลดอนไลเมกจวนดายันจวนดิ้งชตาจิเกตเอเจนต์จูปันินมีอามีขบุยปันตัวถอนสวกเล่มาสเบอร์ตัวรตันจิเกตปันนีกันดัวอาวติยาเตเรงไม่ตีอินจิเกตจะไล่ตัวจวนถอนถอดสวหุ่นตัวตาลันนจูหันเอ็นทีไทยเวลามีอามีปันตัวถอนจูตัวนจังดาร์การทมเวลาทอกสวกเล่จะหวังอติยาชัดนัสัตจูดายันสตีเวนเล่เกลีฮาริสกันนี่เกลีจวนอมิจวนเหลาชิงสกะปอยสฟายเงเครดิตการ์ดินปอยสฟายินตียชางินดายันจวนปอยสังไงซาจูอเปียจิเกตจะไล่ตัวจวนนั้นจิเกตตัวจูอลาวเปเลดเวทงาอันชวนหูจวนเกลีจวนเฮตียงเฮียนโมกันมีฟิงทิลติเทยจะจูบุมกันตัวมาเฮตียงเฮจวนนูปังคุมสอมมีเวลเล็กโปกันบุมลุลละวังตีอินอะไรอินลันงำวักเหลาโถจูอติลังชวกเลตาดายันจวนช้างเลี้ยมเหลาจวนแอร์พอร์ตชัวกาลำจูอปนาเกลีจวนอมซุยเวลกดายันเนน่าจวนคงเอกันกัลโดนตีอินโซตากันกัลนาตัวจูเกลีจวนเราปอดจะสกินง่ายเละเราเชียดกระดูเบียร์จวงเราเวอลาวติดทัวยาแอร์พอร์ตกดกายจวนแท็กซี่เราอินห้องคลาร์ดูลาแอร์พอร์ตบิลดิ้งอัตรังอันรอนชัวไล่ตักจวนแท็กซี่ปักขัดชัวรอนตลชัวเพียดายันนี่เตเราชัวเมกน้ำมันลำจัวปันตาเกลีเละดายันนี่เตปอจูแท็กซี่จวนนั้นลุดเวงหัลไม่บกาขัลตุป้าจวนคงเงินนี่อังปีเตอูคงอินอลาวติสกสกาดายันจวนเคนเนดีแอร์พอร์ตตีนช่างาเกลีจวนดายันเนน่าจวนกันทวกวอร์วิระเตจวนที่ลมเจียนมันเทียมโลเพยจุกเชลาวนามาเซเกยรอจุกเจียงสุติจุงจวนอินเวนนตัวรัลทวมเองมอตัลจุนเนยละกัลติเท่าอติยาคอยลายจังเงินเงยลายปุยกันเลยยังตีฮีกบอยนเบรนีดายันจวนเราติเข้าวาแท็กซี่สวดลานจันตาดายันจุมาละมาจวนจุกุนไหนเดวามอเตอร์ซุงมาลำชอร์ดัวมิงตานาทีร์เพกามอริอาซิลวาตีอินเซียกจูอาจุมัวจูเวเลดายันจวนผู้ซิลวาตูมาเอ็นทักเลจุยรกลวินเคนเนดีแอร์พอร์ตมินเทนปุยทะยังเอ็มตีนจอดตาดาร์ทลังจังจวนขัลตุป้าเชนกิสังจวนมุทยาลุตุกริงอดอินจวนตัวจีตะกาอินรันลุดฟัวนี่ฮีตีอินเอ็กซ์เลเตอร์จูหันรับนาเดวาแท็กซี่จูตักตักินอัตแลนตาจูตาทอกเลขตาอินเฮร์ควอลทุตาสักตักินนันรอนกัลนาลำหอยซองจวนอเลดเลตากงเปียงทวมมาสเบร์จวนตานเปลาจูตาจูไลกดเคลียร์จันเวเวลันเปลนูจวนกุมการกงจวนโจตานุ่งลำเอ็นนันดาร์ทลังจังไม่เจ็บปนิเต็นนุ่งลำมันหันเอ็นจวนเลือดไทยรอนจุยตูเมลเรงอันมูลาวมาริอาซิลวาจูอัชันนุยเขจาวเลจวลสวาอินดวงอันนี้ตีอินดายันจูหันโจตาเตเรงเกลีจวนเราตียา
อันตานเซลามีตัวไม่นั้นรุนซุยเทเหล่านั้นอาจางอินอันกัลนักองจูอันทักเละทุดชีนาอาจางเละก็เทรซิมเตเตียนหันปัลตังเละริชีนามินิสมทุมชงเซจุดยังเลียอันตานหูจวนอาตัวป้าจวนเคนเนดีแอร์พอร์ตบิลดิ้งก็ตาจวนอันดิ้งตามาเรียซิลวาจวนอินติไทเฟเฮียนกันแข่งตาปีเตอูอาติยาได้ยันจวนอปอยใส่ปัจจังจวนดอลลาร์โนจวหันพอราเฮเลมันป้าไงบ้ากะเบลังเจขัลตุป้าจวนปอยสาจุลาอินนันุยวารวารากะลอมลุตุกกะปีอาติยาอนุเซนซาร์ปนิเตนเคนเนดีแอร์พอร์ตตารมินาลันปันไลจูอลาวทีเรงาบิลดิ้งช่วงอันปิลบนูจวนa mobile phone chu la chuakin number enge mo hi a han met zau zawa chuta putenar kingslia kalo biang chu atita a delta airlines countera chuan ticket agent chuan flight schedule chu han rona chuta indo na hmuna tum tur thlona ticket pahni chu alom theyang tlaidar nga le minute somnga panga thlok chuaka nga madrita dar kar khatle chan ve vela chol hnuwa thlok chuak le in barcelona chu jing dar khwa le minute somhnia thlengang ti in kalite pani chu ashila a thatna sat chu dayan chuan alo tia poisa in nge credit card in ti in ticket chalai tu chuan a zota poisa in dayan chuan a tia ticket man tur poisa chu a peya keli lam chu hoin nga cholpin dana ilo ngak mayang miang ti in a rota nga cholpin dana dayan te an lu hnu dar kar chan ve vela chuan heriflin da chuan a mobile phone chuan te nara chu a bia ithil sia du chu ka heta delta thlona in barcelona an pandona vo in tlaidar nga le mini somnga panga a kennedy airport an chhuasana nga madrita dar kar khatvel an cholang barcelona chu naktuk jing dar kwa le mini somhnia an thleng don ani thalutuk company thlona in barcelona I panang Mr. Flynn ti chuan an lo thlen huna I lo valam don nia thataka I lo don son nge ka ring ti intenara chuan a biak phong chu adata a chuti lai tak chuan an ru chu alo luta akor chung hong malam thlia chuan pangpar alo in thiat wa heta hi schedules chu ka enge kha kha an ru chu abang bo hle a ron keng turin min schedules lam ka soilo ka ti jok chu khai kor chunga I thia pangpar thing zet khamole an ru chu hlim takin anui ta varvara in nei na ka hak tur ani hi I thiana ka tang don sia tenara chuan chalchual nang hian engphiang sen nge I asoi zo main thilom zia chu hre chuak le ta thuta khai nei na tur chungchang kha chu kumsari lai kalta mi dai kha lom nang mi a cha pa heta tang hian thlok chuak ngal thwai ro ti in thinrem za thian tenara chuan a u chu avin ta khor khora an ru chu adin na nga ya chuan bangbo le angai na shelawin a ding renga thilom zia hria chhuat tumin a in ngai tu abuai hle tenara chuan chuak ro ka ti chu aron ti le tuara an ru chu a chuak ta hnu hnuwa a u nau pa chuak lai chu tenara chuan a lo thlir renga ari ru chuan khoi lai e mo lo da bo dai zok to tur hian nia atia ada bo wa ta tul thwai don barcelona pan tur thlona chu pa ngai te in tluang takina thlok tanul nula tukvera tang chuan new ya khopui langte ta tial tial chu keli chuan a thlir liama kan tan chia san thei don ta in ringem ti in dayan chu azota dayan chuan alu thingin ringlo engtin emo minlaron chui chuak tho thawang engpo ni se kan thlen tum na mun kan thleng man ram talang chu ti in han be ka tang chuan computer le kha chu chua chu phorin han ena berlina sonja verbuka fam dairel changta apasal omna chin shiat lo denvera Gary Reynolds chuta hri angreng tak chung hian a chiar zela makale richata keli chuan lekha chu han en veya ti chuan Paris Berlin Denver chumi hnuwa chuan New York let le mo tin dayan chu azota itidik France ramri chu San Sebastian atangin kan lutang keli chuan Paris thlenlan mol chu ngak lela sammi do sabiak wat chu adu ani chuan engkong emaw zong tal chuan an thil chui chua tura apui thein a ring tlata baka a uite Angelin alo ngak reng don si dayan chuan Spain rama hian nikal thin to reng em ti in azota makan voi khachumin hruai to a ka hun tlo to a chuan ala keli chu angoi ta wanga a hnu dewa chuan dayan kadam chung zonga
kanuna harsat na kanei fo tur ria em khovel ramzawa hian ma ka ang reng khan om to lawang kan no pandeu laya nula tlangwalin ngai zong thon thu kan han chiara chungin hmangai takte ta na khovela parvulta ang mai khan ma ka ne na kan in nei na chu hmangai na le hlim nai na khatani ti in dayan chu ena chutiang chi chuan richa ta nen in nei na khani ve in karing dayan chuan onem zoi saphian ni e alo tia chuta ma ka kha eng ang mi nge ti in keli chu azota keli chu anui ta a ma ka khan no pan ruk na lai ria wa nei chin no pang chharil ru le ngai to na thinlung pomi athuak ero chu mi chung chuang ni in ka te khin ber thin ti in na han chak tlak tlaka engti zong in ti in dayan chuan lo zota a in cheidu dan vela te kanin kom fal masak ber tum chuan thomno in choi lo zet mai su chho chibu pol rong ha in phekhok po ukha ka buna korsing le ngong or sen lar vu tin ron in duanga kanin nei hnu ero chuan omzanei de ohleka in chei ve theinan theitop cho in tran kala thin atia a han ngoi le wangwanga chuta kariru tur chu ishemayem katiang thomno in choi lo zeta in chei lai mel kha ka hmu le theina tur ani don phot chuan kanun na hial po hlan ka huamani atia a o chuan a hnoa tong har sa tia daya ni lama voi chuan amit tui chu ahnam soka chuta soi chhun zom zelin beisei pia lama thil pek manga in hnung lam sabar kha ma ka nuam ti zong takania ama ero chu khang thil pek zong ai ro pui chu mangai na omzia ataka min hria tir kha ni ti in kali chuan aromolin amit tui chu ashua richa ta chanchin min han hril ve te atita a dayan chu anui saka richa ta kha mangai na lama milung leng mi ania zana kan han mu te hi ka me khep ru kha min han me sakte ati thina kila pek chuan mi tu man min trom pui lo hlau hi chu avati zia em kalo ti sak thin ti in kali chu ena a me khep ruk chu telefona min ti boy su ti me khep chu alo ni daya tin richa ta ngai dan chuan mani nen chau lal in kul hung chunga chenga chu telephone do not disturb ki chu mel malaka in ve na na kul kyang vela tui kho an siam chop thin anga ate khin fo atia a han ngai to de wangwanga chuta anui ta san sana scientist thluak thata kanina a thil siam that lampang chu azai thlot lo thung in vela thil chia oma mu han siam that vel hi nuama te china tui her ho na phui lo te electric chasiam te a pe em china ma se nu loka thil chasiam thiam bi kawin ka ti thatir le vek nge thin ka siam thatir le thin ani ti ka hril ngai reng lo ti in a pasal chanchin chu kali chu hrila zanlai thing an ti du na tun tum hi in po taka an pasal te chanchin soya an ti dun masak berani ti dayan chuan a hria a anin kar hmu theilo dai dan na bang chu azobral ta emo ti mai turani keli chu ham ta bai ya muhil to ila athang naktu khi ni hlim om le phur om tak ani don ani ti rin na ka nei tlatani atia engti kong zong phur om tur nge ni chia keli tan hriat longai na om si lawa Barcelona thlona tumhun El Prat Airport building chunga mi pui zimur chu nek phei tolin tu verda thalang lai pui omna zon chu flin ta chuan pana tulai mun atang chuan thlona thlo chwa le tumna lam lian po hmu theya flin ta chuan alu lian pui chu herin thlona thlok chuak le tum tur ta lan na chungun takin ena niwia ka tanga ron thlok thlona chu minit som thum vel le ka aron thleng to don tia hria engkim churwa man angin alakal tuang zela flin ta chuan thutna lam chu apana thuder chung chuan alo ngak ta a minit som thum hnuwa chuan niwia ka tanga ron chuak thlona chu El Prat tumhuna chuan atum ta ruawa ami phor ho chu an chuak tan ta an vai chuan an phur mel hlom vekin a hriata thlona thil phur pa ngai zin khothong mi thoven mel tak te sumdong mi te naupang te nu patuak thar in lom na hun mang tur te an ni hlom thlona chukna raka tanga hmu theilo na tur hmuna tangin flin ta chuan mi phur ron chuak thla ho chu uluk le fim khur takin alo ena an chuak zota flin ta chu makti takin chalchuar nang in hoi ta hau maya dayan le keli mel renga lang lo minute nga le hnu chuan thlona patna kong khar chu paltlangin alut pheita a
kapu khata kha ni kal tlang thei lawang prin ta chuan ram mak hian FA atanga local kani National Security atanga thu kan don danin thlona inthian na pindana hian bom te daruk ani oma chu thil chu en dik tur atir kani atia chulampan chuan akal ngal wata thlona omna thlen chuan thlona thokho chu an chuak dar meka thlona chuang te vil tu chuan ranpui theina cheka neiyem tina lo zota FAA inspection atibung muka thlona chuan alut chhota a chunga chuan tuma an om to lo flight attendant chuan enge thil fel lo omem ni tina lo zota o boma om mai thei mi chuang vil tu nu chuan pindan top lama inthian na kongka flintan apothong lai vel chu alo clear renga inthian na pindan bo chu alo ruak vek dayane le keli ta chu boruak an tham ralta ani nge yang thlona chunga po ka mu hau lo mai Kingsley Mr. Flynn Kennedy Airport a khan thlona an lut lai i munge siamo tin tenara chuan zota a o chu anem duaina a hlawom ru riau o kapu ani le thlona chhuwa thlengin chu thlona chunga chuan an ombok simo o kapu chuti ni chuan ngai ngam takin herin dan hi kan puang chuak theyang parachut mang lavin Atlantic tuifin riata an zuang thata ani lo vek chuan Barcelona thleng lavin Madrid an chuk dai ti hi chu ipom zong takani ve Mr. Flynn o Kingsley ma se alom om reng renge ti chuan friends ram chu Madrid atangin an pan don ti na alo ni ta tenara chuan ti in a han ngoi deuh wangwanga chuta du thlan tur chili an nei thayang Madrid atang chuan thlona danga an chuang dai theya tin basinemo karenemo Barcelona chu an pan theya a han ngai tu awangwanga chuta bus thlona le rel chu a thoi pik thak an tin karinga an kaldu karing lo kalogic in minsia tir danin Spain kho pakhat friends ramri depche ta om San Sebastian atangin friends ram chu motor konga an lu zok karing Flynn ta chuan ma se an lo a soi zong man lo kathu soi lai lo po cha tum su Mr. Flynn Madrid atanga San Sebastian motor atlan thleng tur chuan darkar nga vel an du nge yang hetiang hian ma la lakadu Madrid panin thokir le wangwang la thlona tum hun kyang vela kar man ho thei chi zong zong en chuak vek la chutarang chuan engkar nge an man ho arong engsiam nge le sia tur tula piang zong chuak ang che ole kapu chung thil chu iti fel vek nuwa Madrid atang chuan San Sebastian na i thlok lut le anga chutarang chuan kar mang hoang i kar man tur chu alian chi ni nge sela kan nu phakari ta chu kong laka i chang don nia San Sebastian an thleng tur ani lo zeri tho tin Mr. Flynn o kapu enge ni hei hi sereng ro to sual to wanga thi an ni ngei tur ani tenara chuan atia dayan le keli te pahni chu Madrid thlona tum mun baraja sa chuan an ommeka kar man ho chi en kol tu sang sang Hertz Eurocar Avis le adang tam tak chu an en lor diata chung zinga chuan ho chi en kol tu Elisa chu alang sar lo ber le mi sha hlo lo ber ani awangin an thlang ta en kol tu pa hne na chuan khoilam konga kalin nge San Sebastian kan then ma thei berang tein dayan chuan zota harsa hleinem kapi National Highway 1 kongso in Friends Ramribula Honda Ribia to in chutatanga dinglama peng le in San Sebastian chu in thleng mayang darkar linga tlanba kanilo lomom lutuke keli le dayan chuan in khalchuak ta dayan te anin khalchua nu darkar khatvela chuan KIZ thlona chuan Madrid ron thleng ve ta Hereflin ta chuan kar ho chi dor nei ho chu ain kwal ngal zungzunga ka farnu le athianu te nen helai vela in mu tum hi kan nia athianu chu African American meichepian nal top thangania ma se ka mu fu thei ta hau lo mai delta thlona khan New York atangin an ron chuanga tukin jing dar kwa le minute som ni vela helai mun hi an ron thlenga in karan mang ho mial lo mo ti in car rental sang chu azot kwal zela ai kapu mulo senior Elisa dorte a chuan hanzot le a Flynn ta chu awan nei ta hlau mai o nie senior kalasha chiang khop mai an kar man ho chu engang chi nge pazot ania
eng rong nge a sen kan nei chun a license plate number min hril theim te reng min lo ngak lok ta che flin ta chuan enkol tu pa in lekha a keu lai chu alo thira reivak lowa chuan flin ta chu motor number a ron pe a iwa hmu ngei ka be sei atia katuma lom flin ta chuan lo ti bawa minute som hnu chuan flin ta chuan San Sebastian lampan ta lo chuan Barcelona lama a thlok kir le ta a chuta chuan kar hmang ho anga khang nu pahnih te kha zuin kong re deuh laia an chuan na kar chu kong thang kha ma anek thamai don ani an thi nge yani ti a chian bokang Dayan le keli te chu Barcelona atanga dar kar chan pe tlan vel le ka hla a ngoi rengin an tlan vel meka motor kong chu alun te chiam lo boka an tlan tluang phiana an kalna kong dung ram vel te chu amoi em maya bu hun min eng tuar mai champut mai te thei chi sang sang pomegranate te apricot te le serthlum min eng tuar huan hun te chu an thenga chunglai mun rim tui chak chuan ati har song songa lam lian sir ton tona chuan a kha tokin in hlui tak tak jasmine zamin a kholuk te chu an hmu phei zela minute reivak lawan tlan le hnu chuan chu man lai khopui hlui chu an tlan pel ta a chulai phaizol hun an pel hnu chuan pianist tang sang tolur noi lama tlang bok te omna chu an ma chhon deuh ta thuta Dayan chuan friends ramri kan hlat to vak lo atia chuta achal chuar nangin a break chu atlo ta thuta an hmalam fit zahni om vela motor kang khovut vut chu mi enga moza thian an lo thlir thapa kongpui chu uniform ha ho chuan an lo dang chata Dayan chuan angai na hre lo zet hian engthil nge ni tangai ati sapa keli chuan bas ramchina kan om mek ani hi atia helai vel hi anin ka fo na hmun ania bas kho hian Spain ramatanga in dan tumin zalen na an suala Spain sarkar hi kumzanga chung zetan do to ani ti in kali chuan thil om zia hrila uniform hring asir vel rong eng lar le sena chei ha kong hren dum hreng pheikhawk dum bun le lukhum bial dum khum pa chu kar omna bul kongpuya chuan a ron chuang chhuaka akut chu a phara kongpui sir lam chu a koka keli chuan thohal chung hian ETA an ni hi adin chi ho lawang a chan chu rei tak min chel khotlai mayang te hlom atia sipai officer chu kar bula chuan a lo kala keli te chu aron pana captain radi kaniye kar atang khan khongain lo chuak ro u atia Dayan chuan chu pa chu anui se ya inral do na hian engkong emotala pui cheu hi kan du asin ma se ke ni po kan non hum him turin kan bei ve me kan sia ti in accelerator chu han to thuta kar kang khovut vut chu helin kong dunga mi pui bor khom lat kara chuan a koi phei zak zaka chuta chak zetin na tlan ta par para keli chu amai mi ching tlata kan ladam mo kan tha keli chu aron meng chuak ta a nunglam en na dar thalang atanga nunglama han en chia chu lo lua ta wangin a khong ngal veka kar lian chi dum hlar mai chuan a ron zui chu ni in a khal tu pala a hre ngal mai kan Godzilla pa bok tin keli chu a thokoya kan hnunga kar min tu so ni so enga engtin nge min chui chua vat thei zoka ti in Dayan chuan accelerator chu arap tlum zoka chakmang khengin a duk ta pura an hnunga kar sitrian po chu atlan chak ve sawa Dayan chuan tan chak zong kok tu chu han en zoka keli chuan zam o khor lek lek hian Indiana police motor in tlan siak na po tella atlan chak beri ni ta ve ang atia an hmalam mel khat vela hla a chuan Spain le France in rina laya custom checkpoint chu an va hmuwa min beng ro Dayan chuan atita a keli chu anui chhuak khoka ka ti fiam vel mai ani kha ka I thin ti rim min beng ro ka ti chu Dayan ni owa chuan a man hmo hle ti a hriat mai si chan chuan a ron hnai chawt ta hle a engei an enge I tuna thuai hriang reng takin keli chuan Dayan bianga chuan a benga nilo na takin min hnek ro si chan ne nanin kara chuan kar pahnih chaw om ta man hmo te ring zathian Dayan chuan atia ner sok chung hian keli chuan tim zatin Dayan ni bianga chuan a hnek sakta a na tokin male keli chuan a hnek ta chora tun tum chu alung hlu zung bun chuan Dayan biang chu ati khem hloka
thieron chuak ta zai zaya keli chuan hlau thong zatian dayan chua ena poi ka tilutuk dayan katum reng wang custom checkpoint chu an thleng ta a dayan chu ading dota ramru sipai chuan aron pana chibai pi te u atia nangpo chibai ti in dayan chuan abiang khem thi phunglam chu achona chu sipai chuan dayan mai thi zoi zoi mu chuan a thokoya kapi engti zia nge ni dayan chuan a he pet fan fana aswal em awanga ka thenta ka pasal lui wanga nia min soi sakhin wa ma ti thina chuasan lo turin min tiluya ma se sheom ka torpe to lo wagin tlan bosan katuma ka kalna pianga min zui zel boxia tuna po son min ron zui mek min hum turin I tran puina han ngen po zia nei chuangin karing lo tuma inan dang zo lawang veng tu sipai chuan an pi aka ron tlan mek ho chu han en chianga a hmel lan dana tang chuan alom fashion lo hle ti a hriat mai khoi kara son nge chuan kar pahni hnunga si tran dum zuara son min tha nge ya tum nin ka hria dayan chuan atia chu ti mo tha che atuma mo ti in ga chu arum hmuta in kal theyang pi te u so mi hring so chu theingil ro u aron ti boy to mi alawang che u dayan I an chung chuan atita a dayan chuan veng tu pa chua ena o kalom lutuk I chunga kalom tak zz atia reilo te a chuan Spain ramri chu an pela friends ram chunga chuan an luta a dayan o nge ni keli chuan dayan dara chuan vuanin poi ka ti tak meu mewani ti in dayan biang khem chu akoka kan Godzilla pa kan tlan san thei pha alom nilom ni ti in keli chu aven zoka I tapan ni mo teunang ka tap lo reng reng ti in keli chuan na nara phit data ka min hmul cheina phiang sen wang kha lom mole I thil ti dan mang kha a email chu athavur talem lo khop mai a nilom ni ti in kali chuan le kharomolin dayan biang khem thi chu ade fai saka dayan chu nunglam en na dar thalanga chuan a hanin en zoka ani takhi thate chiam talo nia kamel tha fashan talo top hari flintan ramri checkpoint aron thlen ve le chuan veng tu sipai chuan alo ti dinga khongai ni kara tang khan ron chuak ro alo tia hun ka nei lo ka man mo te mayania flinta chuan ti in kakal ngal ron chuk vat ro flinta chuan gat pa chu enin engwangin enge boina omem ni atita tun tu na thu kan don danin hekar mang hian drugstore lu ru ka ni ti kan hria kan lip se vek don flinta chuan gat pa chu amel rang na samaya I ata emni ka hril to chekha ka man mo viawania drugs lam thil engma tol ru katum lo atu soilai chu atop chota chuta anui ta varvara ka hre thiame ti in aip te tang chuan dollar zanot khat por chuakin ga chu apeta a heta hile lala min thei ngil ngal ro atita a gat pa chuan jos tin han awlawa sipai thuam in bel captain chu aron chuaka flint ate omna lam chu aron pana border ga chuan dollar no chu pe in tham tum na paisa ni hi atia chu vele captain chuan flint da hne na chuan kara tang khan rang takin chok thangal ro in tham tum na thu boy wanga mani ni e solaya son ding ro atita a ai tuna min man thei lawang thil man mo thak tak ti tur man do dal na thu boy po I or tel ngal bok ti in captain chuan gat pa hne na chuan nangma pui tur medang va pun ro atita a flint ta chuan thoka han lawang wanga chuta lam lian lam chu athlira daya ne ta chuan na kar chu mo pha ka om to lo chuta captain lam chu hoin phone man lok ka du e atita a daya ne le keli ten friends singtlang khwa pakhatan tlan pel mek lai chuan daya ne chu aron tong chuak ta a perisa thiani nei ni kha ni soin ka hria aron ti chuaka o sammi do sania ma ka nen thok don thin an ni min tran pui thei nge in karing tlat ti in kali chuan a han bek chu han zena a mobile phone chu la chuakin number han met zeu zewa telephone operator chuan KIGN ya aron tia sammi do sakalo belok theyangem khongain minute khat vel nuwa chuan kali chuan sammi do so chu shata a hello kali kanya sam friends ram karon thleng le ta e
o lalpa ka ngai to lutuk che a I thazel mo tha chuan ka in sia lom keli chuan tim ang reng tak hian a changa mangchia mang ang mai ni in kala in sia semmi do sa chuan atia chuta tun thleng hian ma ka thi hi rin harsa kala ti chewani atia keipo aril ru chuan ti in ari ro chuan sam engthile mo hril che ka du ma ka kha mi tha ni in ka ring hetlat atia ti chuan keipon chu sammi do sa chan na chuan keli chu atirila athama tong chhuah le mai po chu harsa ti zauta a anu dewa chuan a chan ka shedu ani min pui theyangem ti in na zo ta chota keli hemi chungchang hi chu phone a soi mai chi po ani lo sammi do sa chuan a opa ngai chhuah sham sham atuma ka shathia me tun zana kan soi do na rem lo na tura omem ka ina zanria chu kan ei mai don nia ti in sammi do sa chuan a rota a thakho pang tlaidar saria o karon nang manang keli chuan atia in biak na chu ati topa dayan chu enin kan thil sia du then kha chu zanina ka sia theingei ka be sei atia dayan chuan chu mi hlan chuan ke berlin panin ka thokanga franz verbuga thopui thin te hne na tangin chinchang hriat ka lo tum ve thungange atia keli chu angoi ta daya dayan chuan awa thlek zoka engtizia nge ni ta englemma thian don in kopchot kan ni sia kan han in then dai tur hi se om ka tia engwangin nge pairi sa chuan kan kaldun masak phot mai lawang chu mi hnuah chuan dayan chu alo nuya kan in then hlen don hlei nem keli sammi do sa ibyak zo min ron be popanga berlina kan in hmai don nia chu ti huna chuan thil enga mo hria ta mual mual chu ka nei ve man to ma na mobile phone kan nei ve ve boka kan in be pop reng thayalom tun zana I thil hria tur chu hria thlan ka ngak hlel to kopania paris chu an thleng ta a dayan chuan hnunglam chu han ena se chan hmu tur om talowe a to pa chuan kan hnu an hlo ta koi hmuna nge ka thla don che keli chuan tukvera tang chuan han thlir chhuaka la psd lakan ko tan thleng trep to alo nia dayan helai vela hian enga nge idin mai lo heta hian ka chuk mayanga itum ram chu pan ngal mai la thazok lawang mo heta tang chuan taxi kala ve to mayang iti tak meng mo thiani te lul mai ka thian phim khur hle ang che nangpo minute ni nuwa chuan keli chu taxi a chuangin a in lama pan meka in thlen hlan mol chu ngak hlela ina chol hadam nuwa sammi do sa motorina chuak le ang sammi do sa ina zanria ei don sia taxi chu keli chen na in bula chuan a ding ta a in na han thleng ta chu keli chu a thoveng huaya a to pa zong a ho thleng thei tange nge e kong kapu chuan kong khara lo hon saka keli chuan kong kapu chu en chovin karon len le ta martin athu soilai chu atop chota chu kong kapu chu a hriat ngai mi ani ta hau lo mai kong kapu chuan good afternoon madam ti na lo chona good afternoon khonge pu martin hi pu martin heta thok to leinem he mun hi chua san to alom keli chu aphu zoka a hril hai tak zetani o poi ka ti hle mai kapi in mer hria tir che min rem ti sakla ka ming chu Jerome Malo ani e keli chu abung ngata lobia chuan alut pheita a chu khwal chon pindan do kan bola thu Nicole Paradise hnunga chuan mi pakhat cher sang tak ala hriat ngai mi po ni lo chu alo dinga Nicole Paradise chu phone in biak na chalai velin alo tul hle a hriat ngai lo pa chuan aron nui saka tlai hlim om ka du saka che Madam Harris ilo thlen hi kan lo be sei reng thina ke hi Alphonse Road kania he building en kol tu thar hi kanie ti in kali chu alo in mel hria tira kali chuan bangbo mel zetian abul vel chu han en kwala khonge pu Philip ate chung kwa hi pu Philip ate chung kwa chu Spain ram khoi khwa emani anin sonta ni kha ti in Alphonse chuan a ko kia san aka sumdon na lam thila boy pui ta zo ka ni ang karing atia keli chu anga yangam zan talo ngai that lo na in a khatial tiala ani le an fanu kha an rwali na kalve Philipan chuang taka ka fanu chu la so bon alu turin atling ve hlau mai ti ka hril to che em kha mumang lom om tak
atakram changta ang mai ani ati lai kha kali mitha lo langa hepa soidan nen hi chuan a in mil ta hau lo mai kali chuan a opa ngai chu atum sham shama engti lai khan nge helai mun hi an chua san ni re la ni lo lungai ma ta che ka pi thatakin kan en kol don che alom I chen na in po buat sai fel dia mani to e telephone operator pu Philipa hun lai po alo thok to Nicole Paradise chuan a khawl atanga hoi chawin kali chu ena ilo thleng chu alom om hle mai ati sapa amit menge ro chuan thil dang dai en tir thung khonge Anjali o iui te khamo Philipa na shwai ve dai kali chu hlo thon na men lowina khat thuta thok po har sa ti hiala kan chomai don em niang madam I chen na pindana I be seilo thil engamote te kan lo bua sai sak che nia in lo bua sai ka ring reng ani kali chuan aril ruina tia angai to na chu avir vel ruaya chuta ole reilo te min lo ngak lok ta che atia thil thei hil ka nei tlat mai ti le chuarwal ngala jira ta chuan ron soi main kali chuan pon a thleng man dera ko thler lam chu man mo pheleng ina pana Jerome Malo le Alphonse Gira ta chuan lamlian sira tangin an thlir zoya anrin lo ang taka kali che thut kha na ti ham hai zawa an chel ding man talo ani taxi chunga alut lai thlir mai lo chu ti thayan nei talo avan poi tak em po Philip ate chung kwa chu engtin tak ti yang mo Anjali po enge adin mun ni ta ang kali ngai to an chu awak thui hle khoya nge kapi ti in taxi khaltu pa chuan zota kanzel phot mai te tia changin aril ru chuan zanina samane na thuruk engamo tak chu ka hre thei nge yang le engpo ni se dar kar li vel hun khoral tur kala nei te kwal mai mai ri ang a che na ina chuan sammi do sa chu mi tu emone nan in be meka nia apoi mo zia ka shialom kalo ti fil thei mayang zanri ei turin a local dona o arwang seng hoi tur mi po karwat fel vek to kalome kachunga ithil phal thin ma Mr Kingsley sammi do sa chuan biak phong chu ada thatari ai ria ya asana chu han bi zoka azan ria kil pui tur khwal do ampo alo thleng tre pang ole heti zong hitun tumatan chuan ni le pot sela min lo ngai thak sak tu te in zawai chunga kalom ema min lo ngai thak sak le zel don nya o tunatan chuan hun man nuam le vek pot mai ule